Ramhuai hmeichhe tak tak ziak tu lal nun hlima he thil hi kumsang kha jakwa somkwa pahnih kuma thil thleng kanu te khuwa a kumsang hi paruka ka kaltuma kanu te inleng pain a soi ania ama angin karon soi mai don ani in rin ni chahnu ania ka silai chu ka oil thata ka hanti fai zo chuan ka cho phone chu ka la a ka naw nula hne na chuan tho tana ka lo ho ang ka tia ka kal ta nga la thlam ka thlen chuan khuwa lo thim tran deuh der to a sa chang tur ka ni awang in ka cho phone chu rim a nei don awangin ka ei nga la ka ei kham chuan ka sa chan na lam tur chu ka pan ta nga la thingkung le hnim te po ala tam khop mai khati lai kha chuan ala ngo thaboka ma se sakhi ek le ke hniak ka hmu na bul lok thingkung lian tak bul vel kha chu a fai vu ka na thel pakhat te po hmu tur a om lo thingkung lian tak ania chunglam han hoi chau pon a san zong om vel a hriat thei lo ani azara lianin a hrui te po a ran uai thla hnuk mai boka sakhi hnu ma ka hmu awang chuan a ron kal le ngei ka ringa a chan chu khalai mun kha sakhi ei du chi a ra that lai tak ani awang ani chako ram chang lai bir deuh le hlavak si lo sakhi kalkong lo tur om dewa ka ngaya chuan ka hanin rem ta a khuwa po athim ta ka thungoi ranga sakhi chu ka chang ta a meizuk te po ka cha khop maya ma se sa chang kan awang in ka zungam bok si lo zandar sari vel thleng chu ka thu to thom engma kala hrelowa thala chu a eng vu ka ngothing zar kar atang chuan a ron eng thla phut a leipo a en lai chu alang chiang hlom khop mai ka zun ron chuak ta a ka polythene pai chu zoite in ka phur zal zala ka keu kawa ka zung ta a ka ibrei to boka anuam huai huai khop mai ma se chuti lai tak chuan sakhi pachal zet to mai hi a ron lang ta phut mai le ka zung lak lo si ka che thlek chuan ka thoma hriat mai ba ka ka zun rim chu a hria ang ti ka hlau khop maya ka en renga zun chu ka zung zo to ma se ka chengam to lo ani bere nim te chu a hnim kwal den dena ka zun rim po hria ni om tak chuan kalam ron hoi deuh hian alu a ron tang hra hra a ma se polythene chu ka met phui tlata a hrelo ani che kang chu a tit pha lowa a hnung lam min chhon zawng hian a oma alu lam chu thlaengin a chhun thei lo lama chuan a da a hnung zang lam chu kalam hu chiang thei khop mai zoi muangin a kal hla tial tiala thim zinga chuan a pil lut ta dai maya a ron lan le tak mai lo awangin ka chengam ta a ka zun chu dim takin ka phun thata nga la ka silai ka vuana a lo lan le rualin ka kap nga lang ka tia ma se dar kar khat vel hnu po chuan a lo lang le tami lo ka ui hle maya ka in ngoi tu a rau lai chuan sakhi thom ni hau lo ka hreta dai mai le nula nui rikor kor ri ka hreta tlat maya eng wanga helai mun tun ang huna nula nui thom hria nge ka ni ka in ngai tu chuan keima hlo na lo om tran ta a tun hnuwa soile atan nuam lo em thin chu ka pa hi sakap thei tak ani ve a aram kal ho tum khat a khuwa sik vak maya sang kha jakwa somriat pariat kum khan athi to a huai a hmu aniang mi nan ti hian kalung oi lo thin hle kha ania tin helai bor vela aram wak lo ho khosik kha ani ti te ka tha chuak le na no a nula nui thom chu a re mak maya thingtang nui thom omna lama mi te chu an tiak ta mok mai boka thingkung lian pui fai vuk ka ti kha ka omna atang khan a hlavak lova kha thingkung kha ron tla turang mai hian ari ta chu mai ani chu ka hlau to lutuk chu ka chengam to lo hi ani ber ka tiril hi min fana ka khur der dera ka silai von na ka kutpo a than hluam to maya chuti lai tak chuan sakhi ka hmua a kal liam na lam atang khan nula ni om tak hi a ron kal phei chut maya a ron nui thler duaya thleng chuan a om chin hnuai lampang chu a chhun theya ma sia mel ero alang theilo kalam hoi tak chuan a ron ding ta a anui thom po nula nui ri ani to lo patling nui ri ang ma to zok voile khata anui top maka akut phe ka mu man mi lo hian min lo ko renga ni chu a ding ngoi renga
kei ka thu ngoi reng thunga ka thlan hian min bual zoi zoi boka tlemin a ron dak chuaka a hmel a ron lang tanta phok tak hian a menga anui then thu boka patling o hian ka hming pumin min kawa heta hian ipa po local to lo turin ka ti kha ti asoya abak chu ka hreto lo ni kho hrelovin ka om ani ta der mai ka harle chuan jing dar nga vel hi alo ni to a ka thut na ngai renga khan ka lo la oma ma se ka khuwa hi na sa takin alo sik to a ka thil hmu kha ka hre chuaka ka kho sik bok nen ka khur zoi zoi maya theilovin ka thowa kan thlam lampan ka tumta a ka nula hmu na lam kha ka kalkong lam ani awang in hre tak hian ka pan thlata ma se engma ka hmu to lo jingkar ani to wang aniang ka thei ang to ka chakin ka kala nimin tlai lama ka kal thak na kong ber pok kha ka hreto lo thlam lam ani to phot chuan ka tia arem chang lai a pianga ka in su chho mi to maya thlam ka thlan chuan lo then oma mi te ka hril anga ka in song bol tir theiang ka tia ma se injini tlai a chhuak pathian ni riaka tho chana ho tum ka lo ni awang khan pathian ni hmangin lo then oma mi te zong zong chu an lo ho vek to ti ka hre chuaka ka ko sik asan em awangin thlama chuan ka lut le a puan pante kan da sa chu la in ka sina ka bo rual chuan ka chaw buk nen ka mu hil deuh ngal ani ber ka har hun huna ka ho mayang ka chaw e mai ka ti ril ru a ka han har le chuan tlai lam ni tla tur alo sen phut to a ni lengin engma hrelovin kho sikin ka mu hil chu alo ni a vot lutuk chu ka thowa mei ka chema ka kho sik ero tlemin alo zia om deuh to ka ho pei don lo ani ti ka in hre thiam nga la zan dang ria le ero ka thil ton te ka ngai tu le tin ka hre khop mai thlam bulvel thlai tlema zong ka la khoma bu fai om sa chu ka chhum pei lawa thlai long chu ka bai ta top mai ani khuwa po thim ngal der ani mai zan ti ra tang chuan thla po alo eng le ngal phut maya muthil le ngal mai ka tuma ma se chhuna ka mutam em awang le zan tir chau alani awang in ka mut chete mai na chuak lo ka mei chem chu amit tial tiala ka mu meng renga kain ngai tua neu newa pathian ni manga sa ka chang kher kher chu kain thir tran ta khop maya ka mei po awam lai tlem te ka mei po awam lai tlem te bak ade to manglo taplam chu ka hoi renga chu ta chuan le ka thil ton non chak lo ber mai ka tong le don ta pon lam thing tuai tang kan rem khom chu aron ri tak ker ker maya ka hupur lu tuk chu kalum ngal pup pupa thing tuai chu ari ring tial tiala kom thlang lama chuan thei pa to pa vom thlak ang mai hian fa khatte te chuan ari thlata fuwa maya then chuan thlam bang te po chu aron vori le deuh dat thin in ti pachan a hun ta in ka hrevele hnu a ka silai chu ka ban ta nga la tap chak lama chuan ka thu ka nga ka silai chu me pu thei ngal tur hian ka hum ran maya ma se ka huai sen nei in a dai chuang lo ka khur zoi zoi tho mai on lam thom chu a re ta a in ring renga ka om lai chuan thlam kong ka chu aron rin tarek rek ani chu zoi muang chuan aron in hong ta trial triala kong ka atana kan man hidap mau puma che be atol thaya siam ania a ri tia ain hong kim ta ma se tu ma kong ka zona chuan an om lo ka khosik chu aron in tran le ta boka kong ka lam chu ka hoi renga ka silai po chuan ka tin chuang lo a pomin ka lo pom to ani ma se tu ma an ron lut chuang bok si lo makti le hlau tak chung chuan ka en renga ka mei chem amit to awang chuan thlam chung chu a thim rui to a kong ka in hong atanga thla eng ron lut chuan ka omna thleng trep hian a ron chhun thunga tu ma ron lut an om lo awang chuan ka huai sen na zong zong som khomin ka va khar le ngat te ang ka tiril ru a tho tuma ka kut veilam ka han thlak thla innem khalpa a tho ka tum tak chu tu ma ron lut ka hmu lo lai khan a ron lut tur chu a lo lut fel der to hi a lo ni ka bana tak chuan a ron vuan ta chat mai le ka phun salutuk ma se ka per dor thei hau lo min von na chu lungpui lian taka hian ka ban hi ton bet se thei pa to pa po a che zo ei lo tur ang vel hi ani abak chu ka hrazui ta lo ka har le chuan
tho tan jing kan thlam then om pa local chuan thlam kong kain hong reng chu lo hmu in tuma kan om lo ani pon kan nam khar saktal ange ti in a local chu alo ni a tap chak bula puan po sin lo silai vuan reng si a kalo tur reng chu min lo boy so ma lo ni kan hula hmu kha tun hnu ami ka atanga ka hriat danin pan deuh to khan nula le tlangwal thing phur chu ka hmu na hmun bula khan an thing tuai kung ki in anula jok chu alo del hlum alo ni a ruang hi lak son mai thei lovin alo tang reng to alo ni a tlangwal dang tlawm ngai pun khawmin an lo la thei hram chau alo ni ti hi ani